Pawimawh berah chuan zpm tena heng kan khawtlang hruaitute tha tih chak tuma power eng emaw chen an exercise ve theihna tur dan siam an tum hi en nawn leh rawh se. Awle, tun tum video ah chuanin Tuirial Airfield venga David-a thihna chungchang kha kan channel hming ang takin criticism ka rawn nei anga, tun tum video hi keimah lo ang takin sawi hreh leh thu khuh tih vel kha ka rawn nei chiam dawn lem lo a ni. Ka hmuh dan te tin criticism a nihna ang takin kan criticize chho bawk anga, tin zpm chungchang te pawh ka rawn sawi lang dawn a ni. Aw, chu chu tawp thlengin video hi in lo thlir anga, tin kan sawi lawk duh chu tuna ka thusawi zawng zawng hi hetia a ziak chhiar ka nih loh vang hianin rilru a lo lang ang te tia sawi chhuak Nghal mai ka nih vang hianin tawngkau chhe dik lo emaw kha tih ang kha ka lo nei palh a nih pawhin in lo hrethiam turin kan ngen hmasa cheu ni. A ziak chhiar ka ni lem lo a ni tih kha lo hre ta ila a chhang. Tichuan a hmasa berah chuanin he tual thahna thlengna chungchangah hianin thil pathum, party pathum an awm a ni. Chungte chu a thi nunna chan ta David-a, tlangval David-a te pawh ti ila kan sawi sual lo vang, bing langsar tak mai a nia. Tichuanin David-a bakah hianin VDP, Airfield veng VDP te an rawn lang bawk a, tin Airfield veng VDP te ai mah pawha mipuina control taka chu Bialtu Pastor, Pastor R Lalhmutchianga hi a ni awm e. Anni pathum, party pathum hi an rawn lar ta em em mai ni. Maw? Tichuan he pawikhawihna he chhiatna thlen hun hi December ni 18 kum 2014 a ni a, ni khat thil thua thil thleng vek a ni aw. Tichuanin hemi chungchang hi kan rawn criticize dawn kan ti tawh kha. Engpawh chu ni se hmasa berah chuan David-a nunna a chan a, a pawi kan tia kan tawrhpui tak zet zet a khawhar chhungte pawh chu chu contribution ralna thil pek pe duh in lo awm a nih pawhin heti lai Screen hnuai lampangah hianin Gpay na number kan rawn dang a, hei hi anmahni Gpay number a nia. Hetah hianin direct in anmahni kha in lo thawn nghal zel dawn e tih hi kan sawi bawk ni ta sela a tha ang. Tichuan he thlalak hi lo en ta ila hei hi signboard a nia hei Airfield Branch yma tih a nia, a mithi hming hi David Lalmuanpuia kum 31 a ni la naupang khawp mai a hei. Thih hun hi ni 19 thla 12 kum 2024 dar khat AM. Zing lampang tihna a ni a, ni 18 kha an sawisak tan a nih kha kan hriat theuh kha maw? Pastor in, Pastor quarter rawk a nih ni te pawh kha a ni bawk a, tichuanin vui hun hi ni 19 vek chawhnu lampang dar khat a ni a, vuitu hi Reverend V Rothuam Luaia a ni a, kohhran hi Mizoram UPC a ni aw. Tichuan hetah hian thih chhan erawh chu dah blank ta thung ta a ni. Tichuan mainstream media ti mai ta ila hei kei pawhin a ka rawn react ngun em em ti mai tiang zalen leh a bikin bengvarna te hi keimahina news rin tlak ka tih pawl te an nia marawh chu heng news ah te hianin he tual thihna chungchang hi hmuh tur hi pakhat mah awm lo a ni. Mak viang reng khawp mai. Tiang khawpa Mizoram nghawr nghingtu news tual thihna a thleng a nia amarawh chu heng website te hianin engmah an rawn tarlang lo thung a tih kha kan rawn sawi ve hrim hrim ni bawk ta se la, thil dangah erawh chuan an tha viau mai a, hei tak hi mipui te hian in han sawi sel thin tak na a, kei chuanin a tha ka ti em em mai chu mainstream media te hian an ti chhuak lo vang chu ka ti hauh lo va, thenkhat chuan an lo ti chhuak ngei ang tih chhuah pawh amarawh chu youtuber te han that bikna em em a chu heng mainstream media te pawhin a an tih chhuah ngam loh tam taka hi A rawn ti chhuak thin a, chumi vang chuan thil tam zawk te pawh kan hriat theih phah a, thil chiang zawk te pawh kan hriat theih phah a, chu chu hemi mainstream media te aia youtubers te that ve na pakhat chu a niin ka hriat ni chuan hlauh bik hi nei lem lo va tih kha ni ta se la, amaherawh chu youtuber ro ro pawh caliber a inang lo va, kha kha chu intliar thiam vek turah chuan ka ngai a ni. Aw awle sawi tak ang khan he tualthihna thlenna chungchangah hianin party pathum an awm kan ti tawh kha, a nunna chan ta David-a a awm a, tin VDP leh Pastor an awm a ni. David-a chungchang hian an kal bik ta ila, David-a hi a chhungte pawn an pha bik hauh lo mai a, an thil phat miah lo a chu mi fel tia sawi tur chu a ni bik lem lo a ni. Damdawi te pawn khawih thin a, khatiang khanin ruih theih thil lampangah pawh an fihlim bik lo a ni tih kha chu an chhungte pawn an pha bik hauh lo mai a, amaherawh chu, amaherawh chu kan ti teh ang. VDP te khanin zan dar sarih leh chanve vel a mi inkhawm hlanin Pastor quarter kha rawk a ni a, tichuanin zan dar sarih leh chanve velah khanin David-a te thian dun kha an ko ta a ni. David-a leh Duhsaka te kha an ko ta. Tichuan, engvai nge an koh kan tih chuanin rinhlelh thil thu a la ni chauh mai ni maw? Rinhlelh thil thu zpm chungchang pawh ka rawn sawi chhuak dawn ka ti kha aw. Rinhlelh thil thu a la ni chauh a nih chu. Tichuan Pastor RL Hmutchianga hianin engvangin nge VDP te hnenah hian report a pek leh aw tih hi ngaihtuah tham tak a ni ta a ni. Chuan chu Police Station te pawh biak mai awm tak a ni a chhan chu ruk ruk chungchang a ni a, eng emaw thil hmanhmawh thlak chungchang te chu ni se eng nge niang kut inthlakna te khati anga rikrum thil pawi zual zawk thlen theihna tur thil ang chi te chu ni seng chuanin a hmanhmawh thlak a, hmanhmawh thlak pawh chutiangah chuanin heng khawtlang hruaitute VDP lampang te pawh ilo pun ta seng chuan hriatthiamna chin te pawh a awm a, a pawisa bo zat kha cheng sing hnih leh tlem a ni a, maw cheng sing hnih leh tlem a ni. Tichuan chumi chu a bo va, chutah chuanin hetah dan ang thlapa hma la theitu tur te hnena thlen ta lo khan VDP te hnenah khan thu kha thlen ta a ni. Umm VDP te hnenah thu thlen ti mai teng a tawi zawngin chutiang chu a ni ta a. Engvai nge Pastor ve meuh si maw kum pawh a naupang chhe vak tawh lo a ni. Aw thenkhat chuanin a la naupang in ti tak nangin hei an kawmna tam tak te ka lo en a Pastor la naupang han ti amarawh chu a kum kha ngaihtuahin heti ang hrethiam lo rual hi ni tawh loin ka hria a ni. Kei chuan aw dik takin kan sawi nge ka hmuh dan dik tak a nia. Chutiangah chuanin Police te hnenah te pawh FIR te pawh han theh lut ta sela tha tur a nia. Tin, engvai nge Police te hnena FIR theh luh mai kha that zawkna tih kha ka rawn sawi dawn bawk a ni. Tichuan zan dar sarih leh chanve velah David-a leh Duhsaka te pahnih kha hruaithlak an ni ta a ni. Umm, VDP ten an hruai thla a, VDP inah khan hei thlalak pawh ka rawn tih lan hi maw in hi hemi chung zawkah hianin an hruai lut ta a ni. Tichuan kut Inthlakna thleng ta a, VDP tena an tum bera chu inpuan tir kha ni tawp mai ni. Inpuan chhuah tir hrim hrim khan tum a ni. An vuah a, na an tuar a, maw? Na an tuar a ni. Chutah tak chuanin engvai nge hetah dan exercise tur zawk a police te hnenah khan thlen se aw ka tihna chhan chu police te hnenah hian thlen ta se David-a hian a nunna a chan kher awm lo ve. Amaherawh chu VDP te erawh chu hranpa training nei pawh ni lem lo dik tak chuan maw? Umm. Ah an sawi fiamthu thin a, fiamthu hi tak tak a nihna chin te pawh a awm a, ah eng nge niang kut inthlak mai awlsam tak tak awmkhawm te a ni ve na lai te pawh a awm a VDP ah hian an vai chuan ka ti hauh lo aw mi thenkhat te hi ah kut ram ve tak tak ah invuak thuai thuai mai duh nghal mai hi an awm ve thin a, chutiang te chu an zingah pawh hian an awm ve ngei tih hi chu chiang reng mai a maw tichuanin He nasa mangkhenga kut an han thlak takah kha chuan an ruk loh pui kha an ruk angah an sawi a ni thei mai lo maw tih hi rin dan a rawn awm ta a ni. Chu chu mi tam tak inrin dan pawh a ni ngeiin ka ring a. Chhan chu khatiang khawpa mang ang tawhah kha chuan ti mai teh ang na tuar bawk si, patling ina patling rual sawm rual vel ina duh tawk mai kut an inthlak kha chu an na dawn a ni. Thil na lo chu ni dawn miah lo. Tichuan an na dawn em em a, khami atanga an fihlim theihna tur atan khan Vuak an chawlh bawk si loh chuan thu dik an sawi a, ka ru lo a ni an ti chung pawh an vuak reng si chuan vuak laka an fihlim theihna tur atan kha chuan kan ru a ni e an tih leh mai kha a ngaihhmel ta riau mai a ni. Umm, chu chu pakhatna lo ni ta se la. Tichuan, umm, kan ruk a ni e an ti ta a ni. Tichuan, khamiah khanin a vawtute lampang kha an la duh tawk mai lo va, khami nih takah kha chuan an thil ruk kha hmuh chhuah ngei kha an duh ta a ni. Tichuanin David-a hianin inpuanna pathum a nei a, amaherawh chu an hlawhchham vek a ni. Aw, an hlawhchham vek. Dik tak chuanin misual hi dawp an ni fo tawh, an ni fo tawh. Amaherawh chu thil tisual tu na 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 hi chu dawp chhuah hian har lem lo a ni. Na an tawrh rei hi chuan an inpuang mai ta. An inpuan kha hawi khawih tun nih miau hi chuan a lo dik tlangpui bawk a ni, an inpuanna kha aw. Tichuanin David-a erawh a hmasa berah chuanin theihai kung hnuaiah ti mi khami thingkung hnuaiah khan kan dah e an ti a, hetah hian thil mak deuh mai ka tih chu David-a nu hi Pima nuni a nia hming pum chu Nunthangmawi a ni. Ani an interview na ka en khan ka ngaihthlak khan ti hian a sawi ta. Theihai buk hnuai khami thingkung hnuai an zu en khan David-a hi inhruai ve miah lo. VDP a mi mi pahnih an zu kal a, an zu zawng ni awm tak a ni. Tilai tak hi thil mak tak a niin ka hria a, crime reng rengah chuan accuse maw thil tisual a rinhlelh an lo awm a nih pawhin khang te kha an hruai tel thin a ni. Chutah chuan ka dah thuk ru e titu ngei kha an hruai ve tur a nia. Amaherawh chu an hruai miah lo lai hi a mak a, chu chu nichina ka sawi tak. Dan hnuaia training pawh nei hauh lo tena an duh duh an lo ti ve lai a fuh lohna lai taka chu ni ta a ni. Tichuanin an zu zawnga an hmu lova an rawn kir a, an vaw leh a ni. Umm, an vaw leh. Tichuanin. Tiffin box ah ka dah a ni an ti a, tichuan tah pawn thil serious tak a rawn thleng leh ta a ni. VDP te khanin search warrant pawn nei miah lo, search warrant an nei lo. Tichuan pi Nunthangmawi te in kha an han dap ta a ni. Umm an dap ve ta rawk rawk mai a, tichuanin tiffin box te pawh chu an check ni ngei tur a ni, engmah an hmu chuang lo a ni. Aw chutah chuan eng nge thil awm thei ka sawi kha kan tih chuan David-a te na tuar lutuk beidawng tawh an fihlim theihna tur atan An tih loh pi kha tih anga inpuangin tichuanin tikhan dawt an sawi chhunzawm zel te pawh a lo ni thei ta reng mai ni. Umm, a chhan chu an hmu tlat lo. Khatiang khawpa na tuar beidawng tawh kha chuan ru tak tak ni se, ah lo hmang heu pawh ni se maw? Cheng sing hnih chuanga kha lo hmang heu pawh ni se la, chutah chuan ka hmang a, chutah chuan tih hi an inpuan hi hun tawh a ni. Dik tak chuan thih rak thlengah cheng sing hnih vel lekah hianin tuemaw hi a tan ral raih hi ka ring lo reng reng kei chuan dik takin kan sawi nge. Cheng sing hnih leh tlemah hian nunna chhan nunna channa tur khawpin tu emaw mi tu emaw ni hi a tan ral raih hi ka ring lo hrim hrim. Na nasa tak a tuar a, chumi lakah a fihlim theihna tur atan chuanin enge khati ang khawpa ngaisakna an tawk anih chuan lo ngaihtuah ve ta ula, minute rei lo te an vuak chawlh ringawt pawh kha an tan chuan a thlak leh lawm viau ang tih kha a rin thei a ni. Tichuan, David-a unaunu hi Ramthar Nghaki a ni a, an khawsa ho a ni. Ramthar Nghaki hnenah hianin David-a hian pawisa kha ka pe a ni, a ti leh ta a ni. Hetah hianin Ramthar Nghaki hi an ko ve a, ani chuan min pe hleinem ngaihtuah chiang rawh, min pe ni se heti khawp hianin an sawi sa nasa a, engvai nge cheng nuaih chuang pawh ni se ka pek loh tehlul ang tih kha interview a rawn sawi ve bawk a nih chu. Dik pawh dik ngeiin a rinawm he thil hi chu maw chhan chu mahni unaupa te ah Khatiang khawp a nasa, dik tak chuan thih thlengin an sawi sa ni deuh ber mai a. Khatiangah khan engvai nge a tan ral raih kher ang? Cheng sing hnih leh tih kha Ramthar Nghaki hian lo kawl ni se a pe em em bawkin a rinawm a. Tichuan, ani kha chu tikhan a fihlim leh ta a ni. Chhan chu ka unaupa a nia chutiang chu khatiang kha thil thleng a ni engvai nge ka pek let loh tehlul ang min pe ni se tih kha sawi ta a ni. Hetah hianin thil han criticize lawk duh ka nei a chu a victim role ah hian han indah ta ila patling sawm rualina pipe nena ah dim lo baksak a kut inthlakna tawrh tawh chuan an rilru khan puitu zawng ve ruai ngeiin ka ring a chutah chuan a unaunu Ramthar Nghaki hianin a la tak tak pawh lo ni lovanga ah David-a hianin e ani hian a la a ni ka tih chuanin min khaw ngai anga thenawm khawveng te hnenah pawh puk tur te pawh lo zawng ve anga tichuanin tih dan tur te pawh lo hre mahna tiin hei indirectly in maw khatiang khan hriattirna te pawh a lo pe ve te pawh a ni maithei ni hetah hian mak ve ang reng khawp mai tichuanin ramthar nghak erawh kha chu tikhanin an chhuah leh ta a ni erawh an vuak chhunzawm ta a ni tichuan hei an vuakna in hi han en ta ila hetiang mai hi nia in lian a ni lova in te tak te a nia a chung zawkah hian an vuah a kut an thlak a tichuan a hnuaiah hianin Pi Nunthangmawii te an awm ve reng a tikhanin ah thawm khan hre pha reng mai a ni maw ah ka nu min tanpui rawh ka nu min chhan rawh ti lawm lawm a au a fapa kha kalsan a harsa te pawh a ti ve a ni mahna tichuan a awm reng a ah a thawm kha hre reng mai a ni a han chho va duh tawk rawh u hei an inpuang tawh a tih dan te pawh kan ngaihtuah ang a ti a a han ngenna te pawh chu awmzia a nei ta chuang lo a ni. Tichuanin eh han dream ve mah teu, han ngaihtuah ve mah teu in fanu in fapa kha tu emawni khan a ru ngei ni tih pawh thil hriat miah loh khan han vaw nghek mai ta se lang chuan in rilru na ve viau ang. Tichuanin tih ngaihna dang awm tawh hek lo maw kawngkan kalh tlat tawh mai sia fapa te ber na tuara che au thawm mang ang au rawl hriat reng kha harsa a ti ve bawk a nia nge. Tichuan a report tu hnenah kal ta a ni. A report tu chu Pastor R Lalhmuchianga a ni a, ani hnenah an zu kal a. Chutiang chuan ngaihdam te pawh an zu dil a ni. Ngaihdam an dil mai ni lovin an pawisa bo pawh kha tunah chuan pek mai tur cheu pawh kan nei lo a, marawh chu ah kan thiante kan leina hnai te puk tur te ka han zawng veng a, chutiangah te chuan kan pe leh dawn cheu nia tiin ah hriatthiamna ngaihdamna an zu dil a. Heti lai statement ah hianin A pastor tawngkam lo ka ti em em mai chu an nupa hian i nun thang mawi thusawi kha dik a nih chuan mahni fate hi tan lutuk loh tur an lo ti hmak mai a ni. Ngaihdam chu sawi loh maw? Tichuan eh dik tak chuanin Pu RL Hmuchianga hianin VDP te kha phone se e hei. Ka ngaidam tawh e, lo vuak chhunzawm tawh su tih seng chuanin thil hi a fel mai tur a nia. Marawh chu ti duh ta tlat lo mai a, tichuan pawi thui zawk a thleng ta kan hriat hreuh angin tlangval David-a chuan a nunna a chan ta a ni. Khatia pastor te an zu hmuh a, an let chho leh lampang kha chuan thawm a lo reh thap tawh mai a, tichuan waiting set ah pi par chhuani maw duhsak a, hemi David-a thianpa nu nen hian waiting set an nghak a tichuan tichuan ram thar nghak hi a awm bawk a waiting set an lo nghak thap a thawm a reh ta vang vang mai a tichuan thi chhawngin David-a kha a rawn chhuak ta a ni thi chhawng kan ti tak nangin hetah hian a nunna pawh a lo chan daih tawh mai thei aw tichuan e-coven varah tilai screen a ka rawn tih lanah hian an dah lut ta tichuanin i nun thang mawi pawh chuan tir ve a nia ram thar nghak hi mi David-a unau nu pawh hi rawn kal ve tichuan Greenwood Hospital lampang panpui a ni ta a ni. Chu chu thil thlen dan chungchang kha a ni deuh mai a, duhsak erawh thi chhawng a awm ve lovin him hliam te chu tuar ve tho ve, hliam a tuar a tikhan a awm te pawh a awm bawr vel te pawh tho khar a sa ti a, kal te pawh kal tha hlei thei lo a ni. Chutiang chuan a awm a, tichuan tuna chanchin kan hriat tak ang hian David-a chuan a nunna a chan ta a, duhsaka him thung a, Airfield veng VDP Pastor RL Hmuchianga te erawh hi chuanin voice an rawn nei ve ta lo a ni. Vawiini thleng hian voice an nei lo an reh ta hmak mai a ni. Umm, tichuan kan sawi duh chu zpm sorkar hian kan ti daih nge aw. Zpm sorkar hianin Pu Lalduhma ngei pawhin a sawi a, ka lo react fo tawh he thil hi chu ka lo tih ve thin pakhat a awm a ni. Heng VDP te ah yma kan tih te pawh a ni ang maw? Heng ho ina zalen taka hma an lak theihna tur dan implement dan amend an tum hi a fuh chiang em tih hi ngaihtuah a ngai ta viau mai a ni. A chhan chu kan ram history hi han thlir ila, heng kan himna leh kan thlamuanpui tur te hnen atang hian mi an thi ta zeuh zeuh mai. Dik tak chuanin kan police te hnen atang hianin a awm lo ang chu ka ti bik hauh lo. Amaherawhchu kan police te hnena report lut zo zai hi in hre kher lo ang. Ni khatah report engzat ngen dawn a, mi dawp engzat ngen neih khatiang kha in hre ve kher lo ang. Amaherawhchu tam tak a lut a ni police ah hian. Chutah chuan nunna chan an awm awm hi in hre khat khawp ang, in hre khat khawp ang. A chhan chu enge kan tih chuan anni chuan dan an hria a, tih tur tih loh tur engkim an hria a, a bika training nei an ni. Umm, kan hriatthiam dan tur zawngin a bika training nei an ni a, tih tur chin tih loh tur chin an hria. Dik tak chuanin VDP te hian maw VDP te hian kan tih nge police a complaint lut ang zawng zawng zat hi case hi han take up ta se Aaa, mi hi kan thi hnem viau in ka ring. An thil ti dan hi dik lo a ni. Mi innocent tak thil sual ti miah lo pawh kha thil sual ti anga puh tuma nge an vuak chawl lo an vuak nan nan ah chuan an mahni pawh ni rawh se, a VDP te ngei ngei pawh ni rawh se, an tih miah lo pawh hi ka ti a ni, an tih hun hi awm ngei ngei ang tuna an action ang hian an chungah hian ti ve ta chiah ila. Mi tam tak chu in lungawi lo te hi ka hria a, VDP te chungah pawh hianin Facebook lampangah te pawh post tam tak ka hmu a ni. A dik ve chiah reng bawk a. VDP te chungah pawh hian hemi David a te kut thlak tu te ngei zinga mi te pawh hi i ru ni tiin fo ve ta ngat ngat ila engtik ni emaw chuan engtik hunah emaw chuan e ka ru a ni tiin David a tih ang tak hian maw David a tih ang tak hianin an zawng ve ruai mai thei. Chutah chuan ka dah chutah chuan ka dah chumi hnenah chuan ka pe tih te pawh an sawi ve mai thei. Aw hei hi an thil kalpui dan hi a dik lo a ni. A chhan chu enge kan tih chuan Training pakhat man nei lo an nih hian dik tak chuan dan chungchang pakhat man hre lo. Mi manin vuak theihna dan kan nei em tih pawh an hre chuang lo. An vaw ve vak vak ringawt mai a ni maw? Chu chu thil fuh lo tak mai a ni. A pastor ber lah force mite ai chuan VDP te lo ring zawk nge ka hre lo. Thil hi a ri deuh nuaih mai a ni he thil thlengah hian aw. Tichuanin zpm sorkar khan ka sawi leh ang. Heng VDP kan tih te khawtlanga hruaitutena a tunah chuanin mi tam tak hi an dawi a ni. Dik tak chuan VDP zawng zawng hi ah vuak inpeih at hi ni bik chuang lo a nia. Dan chutiang chu awm a, kan ti thei lo a ni ti ve tlat pawl hi an awm a. Chumi atanga eng nge zalen taka ih power eng emaw chen an exercise ve theihna tur dan hi zpm hianin ah siam a tum tlat mai a. Chu chu kei chuan thil fuh a niin ka hre lo. Zpm hian he thil hi kal tlangpui lo se tha ka ti viau mai. An kal tlangpui dawn a nih pawhin heng force mite ang thlapa training nei leh A ti thei bik an ruat a nih loh chuan VDP member hrim hrim mi in check theihna dan te maw khatiang mi dap theihna dan te an pe a nih chuanin an pe lo chung pawh hetiang an khawsa a nih chuan thil pawi tam zawk hi a thleng ang tih hi ka sawi sualin ka ring lo a thleng ang pawi tam zawk hi thleng ang. Chuvang chuan hetah force mi te sorkar in a hlawh a pek dan hria dan hnuaiah ka awm a ni ti ve tlat a enge fimkhur theng bera engkim tia misual te pawh dawp a ah an rinhlelh te pawh dawp a tikhan nunna em chan lo va ah. thil tih dan thiam kha an awm a ni. Chungte chu ring ta mai ila tha viauin ka hria. Chuvang chuan he thil kher kher hi chu zpm hian in kal tlang pui lo sela a tha in ka hria. Tuemaw VDP member a nih vanga mi in check theihna dan te, sorkar lehkha a ngai kher lova mi in check theihna dan an nei tura te, mi dap theihna dan an nei tura te hi kei chuanin a him chiahin ka hre ta lo a ni. An tih lai mek mekin hei Airfield veng VDP te chet danah hian thil tih ngam chiah ka ngai lo. He dan hi ka nei lawm han ti chiah se tunah hianin mi thenkhat chu VDP an nih vang te hian dan chunga leng emaw inti tlat hian la awm a nih chu maw? Dan hi engah mah ngai lo, khathiang kha an awm ve leh bawk sia. Chuvang chuan he thil hi chu zpm hian in ngaihtuah nawn leh a sela tuna kan sorkar lai hianin ti lo hram thei se chu ka duh viau mai. He thil hi kan chhiar lawk ang e, Arlel hmu chiang a, ma hmu a, hemi pastor ina a thu post ni awm tak a ni September ni 24 nia hetiang hian Pathian thu post a ni. Nun kawng hruaitu Psalm sawmpahnihna changana Lalpa chuan retheite an hnehchhiah avang leh pachhiate rum avangin ka tho nghal mai ang a, an nuihsanna chu him takin ka awmtir teh ang a ti a. Mi rethei leh pachhiate lamah Lalpa hi a tang emaw tih turin anmahni titudahtute lakah a thik thu a chhe em em a. Chapo taka nunga mi rethei leh pachhiate an ngaihsak loh avangin Pathian chu a thinur a, phuba la tura thawh chhuah nghal mai a duh rum rum a. Rethei leh pachhiate pawh an rethei avanga an chanvo lak sak ngawt a rem ti hek lo. Dinhmun sang taka awmin inhre mah ila, Pathian chuan min hnuh thlak dan a thiam em em a. Chapo leh intivei taka nung thei kan ni lo ve. Kan chungah Pathian a awm tih i hre reng ang u. Lalpa nen ni len nuam u le tiin a rawn post bawk a ni. Eeh khai, post tha lutuk, post tha viau a, ama chungah hian a thleng ta nge tih erawh chu ngaihtuah tham tak a ni ang chu. Tichuan, David-a'n a nunna a chan a, a thianpa duhsak erawh a him thung a ni. Pi par chhuah ni fapa a nia, aah anni hi an eizawnna bera chu aah enge kuti lampang tuiriala bawlhhlawh paihkhawm atang khuanin thil hralh leh theih tur ang chi thil hlu ang kha an zawng khawm a tikhan chu chuan hralh leh a, aah chu chuan eizawnna a ni deuh ber mai a, thil mak deuh mai awm ta a ni. Tuna interview kan rek tur hi uluk deuh lo ngaithla ula chu chu duhsaka an interview na a ni dawn a ni. Hemi David-a thianpa a dam chhuak ta zawk a hi. Tichuan, Pastor RL Hmuchienga chungchang erawh chuan khati zawng kha kan hriat chin a ni mai a, ngaidam ni se an vaw zawm tawh lo vang a, a nu te Pi Nunthangmawii leh eng nge niang Pi Parchhuani a thianpa nu maw kha miten Zulen pawh khan an haw hnuah pawn nia phone dan ka lo ngaihtuah dawn nia tih khanin a thlah ve tho a, a thlah pah khanin mahni fate chu tan lutuk loh tur asin te pawh khan la ti hram bawk a. Tichuan, khatia tawngkam tha thlah khanin ani chuanin a lo phone tak tak lo nge nia hriat ta loh ta a ni. Marawh chu phone ni seng chuanin an duh tawk ngei awm si a tih te kha a nia. Tilai pastor indemna tam tak hi kei pawn a dik ka ti a, a dem awm ka ti. Ka zep lo mai ang, a dem awm ve thlawt. Min an chungah thil an ti sual nge sual lo pawn la hre chiang lo a ni. Amarawh chu chuti chung pawh chuan tlawm tlawm takin an zu leng a, nutling thla barin an lut a, lut satliah pawh a ni lo, thla barin an lut a ni. mang angin an lut a ni. Ngaihdam an dil a, anmahni tan pawh ni lo, an fate tan tin ngaihdam dil mawl tawp pawh ni lova, an pawisa bo zat ang chiah chiah kha pek let leh an tiam a, chuti chung pawh la ngaidam duh lo tu pastor kan lo nei tlat mai hi a tha lo hle mai. Nge pastor hlawh hi Presbyterian pastor hlawh hi lo tha ta viau a, mi thenkhat hianin rawngbawlna tak tak a ngai lo hian job pakhat angah hian an lo ngai ta mai nge? E, pastor hi ni kan tum teh ang, an hlawh tha si, khawi hmunah pawh kal se vip an ni bawk si, quarter a tha a, hlawh a tha a, engkim a free a, chuvang chuan pastor nih hi a tha a ni tih a hei nih tum ve hrim hrim te pawh hi an lo awm ve thei ngem aw tih hi min ngaihtuah tir rum rum mai he thil thleng hian. Dik tak chuan kohhran thenkhat te hi chu an rawngbawltute hi ah an lawmman hi chhe em em mai a hetiang te tan hi chuanin lawmman a lo chhiat na nana kha chuan lawmman chhia kha maw an hlawh chhia kha tha e ka tihna ni miah lovin a rawngbâwl tu rilru rawngbâwl tu rilru tak tak pu lo tan hi chuan nih hi thil harsa te pawh a ni vein ka ring amaherawhchu chu Presbyterian kher kherah hi chuanin ah officer grade hi an ni deuh ber mai a hlawh a chhe lova khawi hmunah pawh kal se ngaih pawimawh duhsak ah vip treatment dawng vek an nih vang hianin Chumi avang tak chu mi thenkhat hianin thlarau a pian tharna tak tak chang lo in maw rawngbâwl tumna rilru tak tak pawh pu lovin job orientation anga ngai a, pastor rank hi a tha e tih avanga pastor nih tum ve ringawt hi an awm ve thei mai lo maw? Pathian thusawi te, Pathian thu zir te hi chu enge mi intelligent pangngai tan chuan thil harsa lo a ni. Aw thil harsa lo tak a ni. Thu tha taka sawi pawh i har lo maw? Dik tak chuan kha thu post kan chhiar tak te pawh kha. A tha lutuk amaherawh chu amah hian a exercise leh miah lo mai a ni. Nu pahnih mang angin an rawn lut a, an inah ngaidam thei lo. Chuvang chuan he pastor hi tan zawng a lo tawng inawm a, amaherawh chu ah lo ngaidam mai seng chuan pastor viau tur a nia maw? Chuvang chuanin hetah kher kher hi chuanin eh in lo dem pawh hi a awm ka ti. Dik tak chuan beram te ah cheng sing hnih be a beram kha ah midang kutah tikhan thi turin a a pe tihna nge maw? Khatiang te kha in sawi a umm comment thenkhatah khan ah pawh ni se chutiang te chu thil thlen dan a ni. Eng pawh ni se tuna reaction tuna interview kan react tur hi hun deuhin lo en ula chhan chu thil mak ve deuh mai chu David-a leh Duhsaka an awm a, David-a hian nge Duhsaka hian thil sual tih pawh an hre chuang lo maw? Rinhlelh man ve ve si pakhat zawk a him ta a, chutah chuanin thil criticize duh ka nei leh ta a ni. Tuna interview kan en tur hi hei Runmawi lampangina an zu interview na a ni a, a vai chuan kan react chhuak dawn lo va, pawimawh lai te ka tih bik hi ka rawn thlang chhuak a, tichuan hei kawmtu hi Pi Melody a ni a, a mittui a tla a ni tih pawh i hmu thei awm e hei, ka cut thui viau mai a, minute 24 na dawrah kan phei a ni, tichuan hei a bula thu hi David-a thianpa Duhsaka chu a ni ta a ni, a dam chhuak zawk a kha maw, dam chhuak zawk ti mai teh ang, a thianpa in nunna a chan miau mai a. Tichuan ani hian eng nge sawi ve kan en ang. Pa VDP na an koh tel bulah ka awm a, ani hianin khami zana thil thleng ni 18, December ni 18 zana thil thlen dan te an koh dan cheu leh in thil tawn ang ang kha min han hrilh la. Umm David, U David-a kha a hnathawk bang kha a rawn chhuk a, a rawn leng kawi thin a, chuan Ih khami kha kan inzui thla ta a, zuin tur ang deuh khan kan inzui thla a mahse amah khan ih rawtna kha a siam avangin VDP ah VDP ka tih ih pastor quarter chhungah khan kan lut ta a, kei kha chu ka hlau kha a chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta a, rei vak lo hnuah khan a rawn chhoh. A rawn chho leh ta chuan kan haw chho kha kan inthen a, in ka thleng kha ka inchaw ka ei a, ka ei kham hman lo tihah khan VDP in min rawn hruai ta a tikhan. Inchhungah chuan i lut ve em? Ai lut ve lo, a chhakah ka lo nghak a maw? Chuan hall ah khan min hruai ta a, chuan thil kha min zawt fiah ta a. Min hlep nghal deuh bawrh bawrh mai kan tawng rual khan maw leiah khan kan pahnih khan kan tlu dun deuh ber mai a ka tah khan min hlap rawn a. Lukin ka lo pawt chat lawk che pawisa kha cheng singhnih leh sang ruk bawr vel niang khan an sawi ta a pawisa chu i hmu em? Ai hmu ve lo a chuan ih chu. Sawi leh sawi hnu min hlap ta bawrh bawrh a, ih a na kan tih pawh khan min hlap a, chuan ka nu te hian rawn kal ta ngaihdam te khan rawn dil a, chuan chumi hnuah khan u Divi kha chu a chauh tawh hnu pawh khan mimit nga ruk vel khan chawlh tir a, chumi hnuah pawh khan an hlap zel a, chumi hnuah chuan mimit nga ruk vel bak an chawlh tir lo ang, a na tih pawh khan an hlap a. Ka pum an hlap lai chuan VDP office chhunga kan awm lai chuan vawi thum vel, vawi hnih vel a zuk luak ta a ni. Chumi hnu pawh chuan reilo te darkar chanve pawn chawlh tir lo, reilo te niang an hlap an hlap chhunzawm leh nghal zel a tikhan. An chuan nangmah chu an an khawih tawh lo che tihna mi? Khawih tho e. Khan kan pahnih khan min hlap dun a, min hlap rawn ni deuh ber mai, tu tu nge pawh min hlap. Ka hre chiang chiah lo VDP ho kha chu a ni ngei a, ih midang pawh khan rawn telin ka hria. Pawn lam atangin maw hruaitu ni lo. Chuan tikhan in han dawh deuh maw maw padar engzat bawr vel angin thlen thlak. Khawi tlai tak. VDP office chu. Chu dar riat. La ri lo mai thei tiang velah chuan sana ka lo en bik lo nen. I nu khanin dar hnih dar hnih leh chuan ve bawr velah thil inah ka ei pui a a tia in awm rei viau a ni maw? Umm awm rei aw. I taksa khawi lai lai nge nang tunah nai neih? Hei ka awm chhung hi thawk zawng hian min kal a, han kal a. Han hah deuh chang te hian mi rawn kal a maw? Chuan ka hnungzang vel ka zak thlar vel hian a thla bawk a, ka ke phah nen ka kut zungte hi a ruh hi khawi mi leh aw ka tih ka kut zung aw a vung bawk a lehlam lehlamin. Ani leh i awm a nat chhan chu eng nge? Ka hre bik lo khatia A rem rem lai khan min rawn vu pawp pawp a, khami min vuak vang kha ni deuh ber maiin ka hria. Umm. A sawi rem em ka hre chiah lo a, pawisa chu i hmanpui em? A hmanpui lo a, i sang khat chu min pe maw? I chu chu i pawna ka lo nghah daih vang khan a ruk chhuah ngei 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 lo kha chu ka chiang em em bik lo. Pawnah khan a luh lai kha chu ka hmu bik lo maw? I khati khami luh kan tum kei ka hlauthawng i. Kan ti tawp lawk teh ang. Ngaihthlak chhuah a tir atanga reaction neih that leh ka tum deuh mahse a rei mai mai dawnin ka hria a. A thianpa duhsaka interview na ah hian rinhlelh tur tam tak hi ka hmu a ni kei chuan. Dik taka sawi chuan eng emaw thil in contradict tam tak hi awm a. School kan kal lai chuan ti teh ang aw. Thian ho zingah hian ah fihlim duh vanga ah dawt han sawi mai maw hrem pumpelhna tur a nih dawn chuanin eh eng nge niang dawt han sawi duh mai ang chi te hi a nawm thin a ni. Chumi kan sawi chhan chu inhrethiam maiin ka ring a, a ni ngei ang chu ka rawn ti hauh lo va, a ni ang pawh ka ti lo maw. Mahse ih duhsaka statement kan ngaihthlak vang vang hianin thil mak tih deuh deuh mai ka nei a, thil mak tih deuh deuh mai ka nei. Tin, a mak hmasa berah chuan a thianpa thi khawpin an sawisa eng a ti nge amah hi ah sawisak chu tawk ve tho ve dik tak chuan amaherawh chu thianpa thi khawpa awm laiin ani erawh ti hian a awm a ni. Tlat mai a. Maw? Tlat mai a, chu chu thil mak tak a ni a. Chutah chuan VDP tena a han dawp khan ani hianin e ka thianpa zawk hian a la a ni tih khanin eng nge eng mahni in defend nan khan a lo sawi ve te pawh hi a ni lo maw le aw tih hi e he interview ka en hian ka hre ka nge eng ka rilru a lo lut a nih chu. A chhan chu a statement hi strong lo lutuk a, a firm lo lutuk, a nghet lo lutuk maw stand point hi kan ti nawn leh nge tuna a thusawi lai te kha. Chu chu i pawna ka lo nghah daih vang khan a ruk chhuah ngei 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 lo. Khami min vuak vang kha ni deuh ber maiin ka hria. Umm. A sawi rem em ka hre chiah lo a, pawisa chu i hmanpui em? A hmanpui lo a, i sang khat chu min pe maw? I chu chu i pawna ka lo nghah daih vang khan a ruk chhuah ngei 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 lo kha chu ka chiang em em bik lo. Pawnah khan a luh lai kha chu ka hmu bik lo maw? I khati khami luh kan tum kei ka hlauthawng i ka lo han chho daih kha ania. A luh leh luh loh pawh hmu lova thian dun thil ru tur a thianpa lut lai pawh hmu lo. Mak khawp mai ti lai te khi chu. Tinge zuk check kha ka hre bik lo a maw? Umm. Ni dangah in inkawm thin em? Reng reng in. Aw, tun hma chuan ka inkawm thin a, tun hnai te hi ka inkawm em em lo a, chumi 18 zan chu ni mai ka in zui a ka in hmuh tawp zan chu. Aw, David a thianpa. Umm, kha kha an kawmna tawp lampang kha a ni. Tun hma chuan kan inkawm thin a, tun hma hi chuan kan inkawm em em lo a ti bawk a, Mara chu interview na hi kan en nawn leh ang. Tunah hian David-a thianpa VDP na an koh tel bulah ka awm a, ani hianin khami zana thil thleng ni 18, December ni 18 zana thil thlen dan te an koh dan cheu leh a inthil tawn ang ang kha min han hrilh la. Umm. David, U David-a kha a hnathawk bang kha a rawn chhuk a, a rawn leng kawi thin a. U David-a kha a hnathawk bang kha a rawn chhuk a, a rawn leng kawi thin a, a ti ni. Inkawm lo vang vang hi chu an nih hmel loh ta viauin ka hria tilai statement pawh hi maw. Chuan i khami kha kan inzui thla ta a, zuin tur ang deuh khan kan inzui thla a mahse amah khan i rawtna kha a siam avangin VDP ah VDP ka tih i Pastor quarter chhungah khan kan lut ta. Pastor quarter chhungah khan eng nge sawi kha kan lut ta a, a ti. Kan lut ta a. Kan. Kei kha chu ka hlau kha a chhak deuh hlek ah khan ka lo an nghak ta, rei vak lo hnuah khan a rawn chho a rawn chho leh ta chuan kan haw chho kha kan inthen a. In ka thleng kha ka in chaw ka ei a, ka ei kham hman lo tih ah khan VDP in min rawn hruai ta a tikhan. Inchhungah chuan i lut ve em? Ai lut ve lo, a chhakah ka lo nghak a maw chuan. Kan lut a, ka lut ve lo. Rei lo te lut pawh ni se lut chu ni tho turah chuan ka ngai mah erawh chu khiti lai velah hian thil in contradict hi tam tak ka hmu a ni aw ka sawi tak ang khan. Hall ah khan min hruai ta chuan thil kha min zawt fiah ta a. Min hlep nghal deuh bawrh bawrh mai kan tawng rual khan maw leiah khan kan pahnih khan kan tlu dun deuh ber mai a ka tah khan min hlap rawn a. Lukin ka lo pawt chat lawk che pawisa kha cheng singhnih leh sang ruk bawr vel niang khan an sawi ta a pawisa chu i hmu em? Ai hmu ve lo a chuan i chu. Sawi leh sawi hnu min hlap ta bawrh bawrh a, ih a na kan tih pawh khan min hlap a, chuan ka nu te hian rawn kal ta ngaihdam te khan rawn dil a, chuan chumi hnuah khan U Divi kha chu a chauh tawh hnu pawh khan mimit nga ruk vel khan chawlh tir a, chumi hnuah pawh khan an hlap zel a, chumi hnuah chuan mimit nga ruk vel bak an chawlh tir lo ang, a na tih pawh khan an hlap a. A thusawi khan lo chik chuanin a tirah chuan an hlap dun a ni tih kha a chiang a, mara chu an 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 hlap a an hlap a a ti ta zel a mah khi chuang ta lel mai a ni. Ka pum a an hlap lai chuan VDP office chunga kan awm lai chuan vawi thum vel vawi hnih vel a zuk luak ta a ni. Chumi hnu pawh chuan reilote darkar chanve pawn chawlh tir lo reilote niang. An hlap an hlap chhunzawm leh nghal zel a tikhan. An chuan nangmah chu an an khawih tawh lo che tih na mi. Umm a interview tu pawh hian a zawt ta chiah a, khi khi zawh awm reng pawh ni ta ni chuan chu a statement kha ngaihthlak chian khan an vuah tawh lo tlat amah hi maw. Khawih tho e. Khan kan pahnih khan min hlap dun a. Umm amaherawhchu chuan pahnih khan an lo hlap leh ta thung a khiti khian zawh a zawh takah khi chuan engpawh ni se kan ngaithla chhuak lo vang umm in lo ngaithla ve vek tawhin ka ring a in duh chuanin eh hemi ah Arunmawi youtube channel kha lo va en ula lo va ngaithla ve ta ula tihian ka rilruah chuan a lo lut ta a ni a tirah khan entirna ka rawn sawi a mahni sahimna tur atana thiante pawh doctor duh mihring hi an lo awm ve thei khawp hian ka hria chutiang chu duhsak hi a ni ngem chu ka ti chuang lo. Amaherawh chu a kum naupang zawk a ni, a rilru pawh a dawi zawk ngeiin ka ring a, tin tuna interview a hmachhawnah te hian a aw hi a khur nasa ang reng ka ti a, chutah chuanin ani hi thuneitute hianin tlemin thu hi han zawt chiang leh deuh hlek che chu a tha dawn viauin ka hria, chhan chu a statement khi in lo chik ve theuh a, dawt ka sawi lovin ka hria a, inkawkalh in contradict kha a awm nual mai a, lut lut lo tih vel chungchangah te tin pastor quarter rawk a nih chungchanga mit a lo hmu tuin a sawi dan khanin tukverh ah a rut tupa kha a zuang chhuak tih kha a ni leh bawk sia maw chutah chuan thil in contradict riau kha a awm a tin a zawn chhuahna tukverh kha a sang ang reng a. David-a ngal ruh chiang lo tan kha chuan tih ngaihna awm lo hrim hrim a tin ke pawn a kal tha hlei thei lo kal bai a ni e an ti a chhungte khan a han tlan chhe chak viau tura kha a nih hmel bawk si lo va chuti lai chu a in contradict ta nuaih mai bawk a ni. He thil thleng hi nakinah te hianin an kal chho zel anga thu chiang zawk te kan la hre chho zel turah chuan ka ngai a pawh ni se tun chinah chuan kha kha kan hriat chin a ni a marawh chu David-a hi boral lovin lo la dam ta se, duhsaka hian a thusawi hi a thlak ang em? Chu chu rilru a luah, chu chuan rilru luah ta ber mai ni. Marawh chu David-a boral tawh engmah sawi thei ni tawh lo va. Enge kha mi chhung boruakah khan awm a, engtin nge an inpuan dan maw? Ka tengte pawh kha entir nan mai mai tuna duhsaka statement hi a tak a ni lovang pawh ka tihsak chuang lo maw? Mahse han criticize dawn tak tak chuanin mahni himna tur duh theuh theuh e ani hian a la a ni tiin a thianpa kha puh a nih si chuan amah hi a him lel bawk sia maw chutiang te chuan a rawn him takin a rawn chhuak a hliam te chu tuar ve tho ve ah na te pawh tuar ve tho ve kan hriatpui vek a ni mahse tihian him takin a nunna em chan lovin a ni erawh chu a rawn chhuak ta a thianpa nunna a chan takah chuan tuna a statement ang hi ah V_D_P ho hmaah khan V_D_P ho hmaah khan a sawi ngei tih chu thil hriat chian theih chu ni tain ka hria. Tichuan he a statement hi. Thudik a nih chuan yes ok thudik a ni mai a tha. Marawh chu eh mahni taksa himna tur atana ih scripted a nih chuan eh ani tan hi chuan a hnu leh zela interview ah pawh ni se maw public interview a nih hi chuan eh tuna a statement ang ngar ngar hi chu a sawi ngei dawn a. Chu taka chu nia hetah umm police lampang tena case an take up a eh eng nge eng inquiry an tih nih chuanin eh public hma rawn puan chhuah kher pawh ngai lo tur ang khan eh room ah him takin amah hi rilru kam takin han awm tir sela han zawt sela thu dik tak tak kha a ni ngem tih hi hriat a chak awm ka ti a hei hi eh kei chuanin a statement te kan en a a vocal tone te kan ngaihthlak hianin ih mak tihna deuh chu ka nei a ni hemi statement bik kher kher ah hi chuan aw amaherawhchu khami David-a nu Pi Manuni maw Pi Nunthangmawii te statement te Pi Ramthar Nghaki te statement te Pi Para Chhuani te statement te kha chu ah rinhlelh tur awmin ka hrelo tin anmahni ih vocal tone te han en khan leh an ngaihthlak khanin ah thu belh chian dawl ngei chuan sawiin ka hria a amaherawh chu tun thlenga VDP te leh Pastor R L Hmuchianga te an la ngawi tlat erawh hi chu thil mak ve tak chuanin ka hria engpawh ni se kha khan criticize ah theih dan chu ni ta se la sawi hmaih leh sawi kim loh tam tak pawh ka neiin ka ring a chhan chu scripted a ni lo miau a maw ka ka ziah ka chhiar a ni lo miau a te rilru lo lang ang ang ka sawi ni tawp mai si a ah sawi hmaih te ka lo nei nih chuan min lo hrethiam ula tin ah tawngkau chheh dik lo ka lo hmang anih pawhin min lo ngaidam ula pawimawh berah chuan zpm tena heng kan khawtlang hruaitute tha tih chak tuma power eng emaw chen an exercise ve theihna tur dan siam an tum hi en nawn leh rawh se.